le tun tuma hian nungcha te na kong an kan chungcha nga hi tlem han soi lok kan duwa kan hrefo wanga jin ni khuate a kal ko ate po rul an lo chil per dei duai an lo ti hlum ten sut hlum te a nungcha chi sang sang a sawa te chen poi ani yang sut hlum hi atam em maya tin driver tam tak te phei chuanin han sut hlum lui deuh kherte han chil samate kan tum fo thina chung zong zong a chu enge thil lom zia nungcha te hian engwangi nge kong an kan thin ti te kha kan traffic chuang ho lowanga amai ro chu atlang pui kan thria turata na poimo tun tuma hianin han soi chhole lok kan du don ani rule te pon kong puisa kha an kan ve trok thina tin nungcha dang te pon kong an kan thina kong kan chan hian nei ve ni ti kha tun tuma kan an soi chua du tur chu ani don ani ram chang kang zo ka environmentalist tha le ro pui tak te chuanin an soi thin na chuan kan lo hre to thovin ka ringa nungcha te hian ramsa te hian kong an kan ani lova an kong omsa kha an la zo renga mihring ten hmason na kong kan zo na zo ka hian kan kong pui zo ka hian an kong lo omsa kha ava cross ava tan tlang ta zo ka ni ti hian an soi thina adik o me kong tam tak zo ka chuan mihring te chu chungnung ber kan nia kan du lai chuan kong te po kan han rek mai zela kha nia ti chuan chu tianga kong pui kan lo tan tlang kan lo re te chuan nungcha te territory kan ti sang sang kha ti hian a then sang ta thu mai ni ti hian mun sang sang kha ti khanin a lo then dak ta chu wang chuan an ni ta na chuan an nun kho chua zel na tur tan khan kha kong pui kha lo tlang ma se an ni chu an kal tlang ve fo wa kha angai thin ta tlat ani he tami khan he tami apan anga ya ti khan in pan ton te angai ve thina wangin chu an kong kan chan pakhat ania tin an kan ve thim te po angai ve tho bo konga chu a chan bul pui pakhat ani ti kha kan han soi phot du ani nungcha te hi in thla pung ve zel tur an ni ya in thla pun na konga khan in chi an in thla to na nga ya he chi in thla na reng a hian poimo deuh mai chu mihringa pon chu taila chung khat nai vai ringot atanga khami thisen in zom nai vai atang ringota chi thla kha akal chuan chi kha dal tiala ti chuan in pian sual na te eng emo problem chi sang hrisel na konga khanin a thlen thei ani chu wang chuan nungcha te po anin thla pun na konga hian he tilai family khan he tilai an chi le kuang zinga ro po he lam family mi kha chi anin thla ton te ngai ve thina chu an nun kho chua zel nan an chi amang lo nan khan a thul ani ti chuanin he tilai territory mi khan he tilai territory mi kha ti khanin an pan ton te ngai ve thina chi anin thla pol te kha ngai ve thina ni chu tiang tur chuan an kop pui tur te an zong ve thina chumi an in zon na konga chuan kha kong pui khan lo tan tlang ta ka wang khan chu an zo ta thina ni an kal kan kha ngai ve ta thina ni ti chuan hre chung te point in ti te ang rule te pon kong pui sa a khanin tleng thalei thei lo po han ti trok ve na thin a kha an chak wang po ni big chong lovin an nun kho chua zel na turatan kong an zon ve ngai wangin kha an lo ti ve thina chu nung cha sang din hun te po ni theu maya kong pui kha an kan lo thei lo wani chu da chuan an kan khan ke nin an kan han hu rol khan chil ngei tur sut ngei tur anga kan han ngai maya kha chu apoi maya an ni ta na chuan mel ma lau om le mel ma rap thak tak maya kha kan ni don ta ti na ani ta ni chu wang chuan khatiang kong an lo kan hu te po in an nun kho chuan tur tan thei top chuin an bei ve ni hi ati ngai to thing lung te nei sakila an lo kan lai chuanin ati buai lo zong in han om from thei langin aduam khop mai te te kha kanin ngen thar le du ni ram chang kang te bok hi hetiang konga po hian an lo beng warin an lo fak om khop maya kan pastor pakhat Canada rama azugzin tuma chanchin minril achu kathin lunga hian om reng thina tu khat kan omna tanga khodang kan pan tura kha zinga kan chuaka traffic kha lo zam ve thup maya enga tinga traffic a jam te kan zo ta kan han ngai ven chuanin khatilai huna sajuk rual
เรียกค่ะกงปุยอันเราเรียกชุนละมาชวนินรำงวนกัลโบเดียกจานละมาชวนินกงปุยขันนันเรียกเวทีนี่กงปุยลุ่มที่ขันนันเวทีนี่อมตะกันนี่จู่ๆอันเราละโถละว่าข้าอันโถมาชวนตีบวยอ้อยนี่ละวันนี้ตีข้าอันด่านเรานี่เร่งมาอย่างเรานี่ยที่ชวนินอากาศมาสับเปลือกพวกกันตีโถละวิ่งตีขันอันโถหุ่นข้าอันหักตะจัดซะละอันโถอันยินเทียร์ฟิลิมนัวมอเตอร์ข้าจู่อากาศตะโจวันนี้ตีจงหนุนแต่จู่อดูอมคบมากองการสุดแต่จู่ถอยลำอันนี้ตาอันนี้ชวนินอันเราอมชวนินจานเอ็นทีรินติคานินอันหุ่นเรื่องเราเตะค่ะอันนี้ตาละคานินเราสเปร์สักอันเราเปเวทีนค่ะเราเนี่ยขัดยังหนุนแต่ขันในเวทีลังอินกองปุยกองการแต่กันเราหัวรูลกองการแต่พอกันเราหัวนี่พอยจีลสามเมโมสุดสามเมโมตีจีไอสามเมโมตุมลวินเรื่องเราเตะมินินี่ขัดเล็กแต่พอหันหาสักเวลูกกิเลติคานินมันหัวปนมันหัวเอ็มทรินฮีแห่งสองฮีอันนุนเขาชวนตัวตานะอันเบยเวนะกองปุยโมตักอันเดียววางินขัดยังกันต้องอันนี้พอคันหุ่มหัวนาริลดู conservation ริลดูดิกตักค่ะในคาร์ฟรามตูรินจินกงกัลทินเตมอเตอร์ขับทินเตดรายเวอร์เตข้างซงเตปอกันหันเงียนทาร์เลดัวนุ่งจัดจุงอาเฮียนงิลในน่าให้ติจงเตปอเฮียนกันลันตีร์จูลนี่อันตานหุ่นปอยโมตักอันนุนเขาชวนตัวตักอันเบยเวนักกงอันนี้วางินฮักษาสักหุ่มหัวตู้มีตูรินกันหันซองทาร์เลดูอันนี้